fuihna phuahtu Evan Bill-a remruata nang Pentecost fahrin i nunzia leh chentzia miten an thlir tih hre reng la, theihnghilh suh. Ringlo mite nun dan mawi lo, ṭha lo leh ringtu nun nena inmil lo tak tak te chu i nunah ten lut ngai suh ang che. Nang, tleirawl duhawm, khawvel nawmna chena thawmhnaw lem leh tak bela lam ai chuan Pathian biakina lam a ṭha zawk si a, hmun fian biala tuemaw nen chauha lo awm bik ai chuan mahni inchhunga nu leh pa, Chhungkua te nena hun hman a thlan awm zawk fo a nia. Kan tunlai khawvela kan thawmhnaw inbel duh dan te hi i lo chik ve ngai em? Thawmhnaw taksa hliah zo lo inbelin taksa lan lo bel an inpawt an inhawn leh si. Thenkhat, an kekawr hak vanga an thisen zam a che tam tih lo awm khawpin an inhmataih bawk si. Kei chu ka lu a hai. Mahse, nang chu Pentecost mi nih tih hria la, chutiang chu inbel ve ngai suang che. Nang pawh rawl thar hmel tha, i kuta khawvel i ken leh i iptiai ah bo daih thin khan i hringnun a lo ti buai ve thin em? Kha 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 kap rawh, bawk ta che, helamah lo kal rawh, min carry ve ta che, tupah nge bottom lane a i kal dawn tiin zan lam chu zawng ho nen in lo au rual dual dual ve thin em? Ringtu tih atan chuan a mawi lo sam bik teh a nia. Kha tunah khan i lo chipul kir reng lo maw? Zing thawh ai chuan tuk chuan chawhmeh in lo awlsam zawk hlauh dah ange. Thiante aia tiffin lian bik in ngai fo nun i lo nei bik ange. Thil hrut reng aiin i zirlai kha service zawk fo rawh. Hlawhtling mai chan hunah nang aia hlim leh lawm tur an awm chuang lo. Kohhran pawn a hlawkna an lo tel ve dawn asin. Zan lama hmatare bang kar, chhun lama bak anga mahni kuma tum tlat han nei suh. Mi faten malsawm nan dawn phal hlauh dan che ange. Chhung leh kua te pui la, hna thawk la, depression i hlat a ni mai. Kal buk chhup chhup ai chuan lu meh fai a. Fresh taka awm kha a Kristian zia, tui upa leh zia mi te thei zuk reng ai chuan mahni tawka thawhchhuah neih hi an zawk fo a nia. Damna tura siam damdawi hi dam lo phah nan hmang lo turin fimkhur ang che. Taksa leh thlarau min ti boral theih thil a ni asin. Enteh, hei hi hre reng rawh. Miin Pathian faka an zar thup thup laiin lo ngawi reng bik suh. Zaithiam lo an ti lovang che, i zai ṭial te nih ngawt loh chuan. Mi thusawi laiin ngun takin ngaithla rawh, midang hnena sawi leh theih nan. Hey, nang kha, mi thusawi lai lo mu thlu ziah suh aw, tukverh ah khan i thu chhuak ve hlauh dah ang e. Pathian hi ah chawi status ah biakin lang suh se, nilai zan leh inrinni zanah pawh biakin hi a hmun ngaiah a la ding reng a nia. Kristian nun dan tha leh thuthlung fa ni awm reng a mawiin thawmhnaw inbel la, i tawngkam chu khawi chu iangin lo thlung se la, tui leh thlarau pa piang thar i nih zia khawvel hmaah pho chhuak fo la, tichuan i bul vel a mite tan malsawmna lo ni ang che.